thil tui deuh kan siam dawna hei a rah riau mai a hei a kung hian fresh em le ngala hei pota a chi ngan tha du lut toka ate deuh lai khanin ka kat chor peng ta len ser po kan thla katan pota ka khoi kan katange Tawkte le Vawksa tui kan bai tura chuan kan pol tur chu marcha te le marcha pui anianga chuanin bakhor anianga sawthing le purun var chuan an thor leng ser leng ma ser kha kan tel tur anianga heta lang lo hi chu satui le chi le azino tlem a lang lo ani tui tengin kan siam dawn nia Tui chu so ta bol hura chuan kan thla tur ho chu kan tak thap mai a hi Tawkte te bakhor sawthing purun var marcha te marcha pui hatiang kha kan her dik kha nia ona hian kan thla kanga chuan chi kan lo thak le anga chuan azino hi kan tel zau ren tun mai chu ma se tam lo ten mo tihan kan chhum deuh bor ronga minute som hi vel kan chhum khotanga a helpon Tawkte chu ei theina ma se ama a a khak na te khatiang ang kha a hmin kha tha hela ei chu hela ei ania a tui tur ang kha tui don lava hmin lo chuan Tawkte chu rim hi nei ve hiat rewa hi chu a helpon ka du lu toka una chuan minute som hi kan lo chhum ta an thor hi kan thak thawanga marcha pui kan thak zewanga hian min an chho to mai a vo in hian Tawkte le Vawksa tui hi chin ka siam dawna hei hi Saum bai lo ania hei hi Saumin ka bai thung dawn ani tun mai a khan sawthing par ran zuara kan thla ka nge sawthing par om chinai chuanin sawthing par hi bai vel hi ti tui thina chuan tuna chuan Saum kan lo telanga soda achangin ka bai lo thin vo in hi ni hian a bai le bai lo hi kan tilang dawn ani marcha hmui kan tilang marcha hmui hian enge thil hi tidang lam bai vel hi tidang lam ve thei lu toka mui chek mai ni bai hi mo a bai lo po a tui thawa then hianin
saum tel te hi kan du lo ve ta kan siam sa a bai lova tira kan siam sa kha ka thena mun khata ka bai ta ni hi mar chapui ka lo telanga leng ser kan lo telang an min to a leng ser hi an min zui lo turin kan tianga tuna chuan an min ta Vawksa tui le Tawkte kan bai chu kan lo ti min ta a hei hi saum tel lo kha nia hei saum le soda bai kha ania a kha fet boxia tui reuh lutuk ani a Vawksa ei thangam lo tan pawh khan a kha ka wang hianin tui takin in ei thei ka ring ani ka channel te in lo load thina subscribe te bell te like te min lo pek thina wangin kalom em ani nangni pon tui deuhin in lo siam dawn nia a tui khop mai